Hello, vo in chu Iskut kan lo siam manga Iskut hi tunlai phei chu kg a man tloma chu mai ba ka a hriselin siam ol sama atui em bok ani chuanin ti hianin a kor kan lo vel vek anga a kor hi kan lo vel hnu a sin te in kan lo chunang ti hianin awang zawngin a phek zawngin ka chan phota chumi zawh hnuah chuanin sin te in kan lo chananga hei naupang school kal lai tan te pon tiffin siam nu te tan siam ol sam em a hmin hma bawk sia a tuin thil hrisel tak alo ni nen in lo ti ve chin dawn nia chuanin ti hianin sin te in kan chana. Ma chuan kei pon Iskut hi ka ngei na lo topa ma se hetianga siam kan han hriat hnuah hi chuanin kan siam ve ta a ti hian sin te in kan chana ama hi siam ol sam bok sia a hmin hma bok sia naupang duh zawk tak alo ni bok sia tian thir bela tel kan lo lei anga tel hi a mum lu tuk angai lo chu wang chuanin lei hnem over angai do chuanin tel kan lo chhuan chhungin a hmui te kan lo ngha chhungin purun sen kan lo chan anga purun sen pawh hi na china englo Iskut kan chan ang khan sin te in kan lo chan le ang ti chuanin kan tel chhuan pawh hei alo hmui tawh a purun sen hi kan thlak anga purun sen kan thlak hnu lawkah hianin ai eng kan lo thlak ang ai eng hi eng lutuk kha a ngei lo awangin a awm tawk vel fian te chan ve kan lo thlak ang chuanin chi pawh a al mawi tawk a al tur tawk velin kan lo thlak anga tichuanin kan thil chan sa kha kan thlak leh ngai mai dawn ani ti hianin kan thlak zawh vek hnuah kan chocolate ngal char char anga kan chaw leh hnu a kan chin anga tichuanin gas kan sim anga kan steam char char ri ang chuanin khami kha a hmin kan ngha chhungin artui ka lo chawk anga artui hi pathum ka hmanga ti hian kan lo chawk anga chuanin kan thil steam kha kan han en anga a hmin chuanin a khat tawk khan ka chaw ve zeuh kha anga emaw chuanin kan artui chaw kha kan lo thlak ang tian kan thlak zawh tawh hnuah chuanin kan chocolate char char anga tikhian artui khi a hul deuh phak thlengin kan chawk ang he thil hi siam dan a ol sam lutuka a tui bawk sia chuwang chuanin hun
enge hun man hmo thil thu a pawh maw chawhmeh han siam tur hriat lo changa man hmo lutuk anga te pawh khanin a fuh lutuk ani chu chuwang chuanin in lo siam ve theuh anga in lo ei ve chin dawn nia tui in tih ve ka ring tlat ti hian a hul hnuah a hmin chu ani dera